Chang 20 atang hian Chanchin Tha Zawng Ziak Bung 17 chang 20 atang hian Heng ho te tan chauh hian ngensak ka ni lo. An thu avanga kei min a ringtute tan pawh ngensak ka ni bawk e. An za a bung khat a nihna turin ka pa nang keimah ai awm leh kei nangmah ka awm ang bawk hian anni pawh keimahni an awmna turin nangin kei mi tir tih khawvelin a nawi theihna turin heng hote tan chauh hian ngensak ka ni lo. An tho avanga min a ringtute tan pawh ngensak ka ni bawk e. An za a pum khat a nihna turin Puithiam Lal tawngtaina an ti thin a ni. Rawng 12 chang 18 ah chuan, A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. A chhiartu pakhat ni a kan chhiar. Nichinah khan kan chhiar tawh bawk a, Philippi hmun hnih sanga atanga chang 10 kha a ni bawk a, hei lo pawh hi chhiar tur a awm mahse ti tawh phawt ila, Bible thu kan chhiar te kan zar a malsawm rawh se. Hei lehlam zawng tak chuan vawiin hi Laimami Pastor bial chhunga bial Pastor bial inkhawmpui ka hun hman na lung ber a lo ni ve dawn ta reng mai a, kum nga chuna liam lohna a kum ngana kan hmang chho mek a, eng le thaw le. Intharah chuan hemi bial inkhawmpui program hi kan hmang ve dawn tawh bawk a, helai hian hun nung ber a lo ni a, engemaw zawk tak chuan lunglen thlak ang reng khawp mai a, mahse lunglen avanga ṭah tur kha ka rilru a awm chuang lo va, ka thinlung tak tak erawh chuan lawm thusawi na tur tam tak ka nei ka ti a, valedictory chu la ni chiah lo na, mahse a bial huap angah chuan valedictory a ni tel tho mai a, inthlahna. Ka rilruah chuan sawi tur a tam viau mai a, he sacrament kan kir dawn hian a tuarna lam te a lungchhe tak mai a, thinlung lungchhia a Pathian hian a inhlanna hun atana an hman pawh a tha viauin ka hria a. Chutih rual erawh chuan ka thinlungah kumin 2024 a Sinotina khawmpuia kan an lo pass kan lo pass tawh Pastoral Ministry thupui Kum 2024 atan inpumkhatna a thlang a, chu chu vawi chawhnuah hian ka rilru a lian deuh a, chumi lam hawi chuan ka rilru lo inbuatsaih tai la, he sacrament thil tur a kan inbuatsaih lai hian pawimawh hle ka hria. Lal Isua tawngtaina, he Puithiam Lal tawngtaina an tih chanchin tha chuan a ziak kum 17 hi a ngaihnawm khawp in ka hria a. Hman deuh khan in kan tleirawl chhuah lai bawr vel khan sak hna hi chu ka mittir ti tla lo vang. A rei lo em a Mizo tawng leh a piang thar ka nia, Mizo tawng ngei a nih loh chuan ka in chhe vak lo vang ka lo ti thin a. Ka sap tawng thiam em em vang pawh kha a ni chuang lo va, zaipawl pakhat a ka pe lai helai hi kan te hi pum khatna hna an sak hi ka ngaithla fuh a. Mipui ka zawng zawngin ka ngaithla a, ka thinlung ah hian a reh thei ngai lo va. Lal Isua Krista ina a tawngtaina ah hian Pa leh Fapa a tawngtaina helaia ama sawi ngei ah hian i Lal Isua'n ka Pa nang keimah ai awm leh kei nangmah ka awm ang bawk hian anni pawh keimahnia an awmna turin nangin kei mitir tih khawvelin a awih theihna turin Tin, nangin ropui in pek kha keiin anmahni ka pe ta. Anni chu pumkhat an nihna turin keini pumkhat kan ni ang bawk hian. Tia Lal Isua tlaiva thak a, he Gethsemane huana a tawngtaina thu hi a ropui hle hian ka hria a. Chu chu he kan khawvel awm chhung pawh hian kan lam chhunga kan rilru atana lian ber atan a pawimawh mang e aw ka ti a. Inpumkhat a tel loh hian chuan eng pawh hi tih lah a nuam lo reng reng mai a. Kohhran ho hetiang nghet tak an din theihna chhan te, khawtlangah te, chhungkuah te inpawh taka kan awm theihna chhan hi chu ih kan inpumkhat vang a ni, kan inzawm khat vang a ni tih kha chiang reng mai a. Amaherawhchu chung karah chuan inpumkhata inzawm khat tak. kan nih lai hian eng emaw kan kara khi neuh neuh a lo awm chuan nupa pawh harsatna kan tawk a, kan inthen leh mai thin a ni. Pathian hmaah, Kohhran ho leh Pathian hmaah thu thlung kan intiamnaah chuan a nuamah emaw, a hrehawmah emaw, Thihna in min then hma loh chuan hmangaih a enkawl a rawn bawl sak tur chiin kan thia kan thiam thlap mai a. Vawiin atang hian Pathian dan thiam em ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e tiin inneih thut chham kan chham vek mai a, inneih tawh te chuan ka han entir chu thihna in min then hma loh chuan tia Pathian hma meuha thuthlung la a intiam te pawh hian Kan rin loh takin harsatna kan karah lo thleng a, awi awm loh khawpa in hmangaih a kan ngaih te kha kan inthen fo mai a. Kan inkarah hem a lo tla a, tichuan a tawpah chuan kan inthen leh ta thin a ni. Tunah hian India rama a lan danah phei chuan an sawi mithiam tena an tehnaah chuan India rama nupa inthen tam ber lawk lak chu Mizoram a ni tlat mai. A chhan eng eng emaw ka ti thin a, Kristian ni si, nupa in insiam, Pathian lo koh lohna hma thuthlung a te kha a inthen tam ber kan ti ta tlat mai a, a rap phah khawp mai a. Chu lam chu Kristian chhungkaw lam mai ka sawi khawp mai dawn lo chuan ka ti, mahse kha lam kha kan tur in hrem lo va. Engvangin nge kan inthen? Pathian hmaah thih thleng a, rinawma ka ti ang a, hnungchhun tura leh nupa pawh inhmangaih tawn tura kan intiam hna kha eng a ti nge kan thlah tham fo mai aw ka ti a. Chu tak chu Lali chuan kan mihring ziah hian a hrechiang a, chuvah chuan nupa meuh pawh ni sela, Pathian hma thu chunga innei pawh ni sela an inthen ve thin. Mihring leh mihring chu inrem lo chin hi kan lo nei thin a, tlin lo chin hi kan lo nei thin tih a hrechiang a. Chuvah chuan min hrechiangtu kan Pathian hian pumkhat turin min duh a. Chuvah chuan he Lal Isua tawngtai leh puithiam Lal tawngtainah pawh hian Lal Isua tawngtain thupui berah chuan an za pumkhat an nihna turin ka Pa nang keimah i awm leh kei nangmah ka awm ang bawk hian tih kha Lal Isua tawngtaina a ni. Chu chu ka thinlung in hneh khawp mai a. Pathian leh Fapa Lal Isua Krista inzawmna hi a lo ring hle mai a. Chu chu vawiinah hian Lal Isua tawngtaina pawh kha a lo ni ta a. Khawvela amah ringtu la awm zel tura te hi he khawvela lo piang zelin ringtu kan lo pung zel a, kan awm zel dawn tih a hriat khan Khang a zirtirte tana tawngtai sak mai ni lovin, heng hote tan chauhin ngen sak ka ni lo, a thu avanga kei mila ringtute tan pawh ngen sak ka ni ka ti. Lal Isua Krista tawngtai. Chu Lal Isua tawngtainaah chuan pumkhat, Pa leh Fapa an inpumkhat a, Pathian leh Lal Isua Krista an inzawm ang chiah khan Lal Isua pawn chumi inzawmna tak tak nei tur chuan helaiah hian a tawngtai a ni. Amah chu kan sawi ta ang khan mihring te inpum khat a, inlungrual taka khawsa tur kan ti lai hian kan thei lo tlat zel mai a. Kan sawi ta ang khan nupa ah han teh khin leh ta ila, nula tlangval a inngaizawng in duh em em te pawh hi vang deuh a nia aw. Nula tlangval a induh bik pawn a he mi te zet hi zawng a inngaizawng a ni tih bik bik khawp a, tlang thang pawh a ni. An a innei ve ta cheng rei lo te a, an inthen leh mai a. A chhan chu maw an inthenna chhan tam ber chu ka sawi tawh thin kha, an rin ang an lo ni lo vek a. Nupa kan inthen chhan hi a ho a ni aw, ka rin ang a ni lo ni vek mai. Rin ang ni tur khan rei tak kan inkawp a, kan inngaizawng a ni. Nula leh tlangval pawhin kan a kan inngaizawng kan awm ka ring. Khalam kha ka sawisel a nuam ngaihzawn tur a nia, ngaihzawn leh ka chang kher lo nula tlangval nih kha a hlim thawh lo zawk vanga tunlai khawvela chu ka infuih nasa thin kha. Ka inngaizawng ang chu rei tak pawh ka inngaizawng a nih pawhin mahse inhriatchianna tak tak nei tur hian nupa han nih chiah hian kan inhre chiang a chiang lutuk chu chu. Chutah tak chuan a nia, pumkhatna tak tak awm tur hian chuan Kohhranah te, rawngbawlhona te, engah te chu kan ti ve thei mai a, tih tur a niang kan ti ve mai a. Mahse nupa han nih tak tak a inkawp tak tak, nghet tak tak tur chuan rin ang ni lo kha kan inneih vek a nia aw. Mak deuh a nia, inngaizawng rei tak in chuan heti chu a inngaizawng i thilsiam tawh ngawt ang. Kum ngai zu tawh, kum ngai a inzir tawh phei ang ka ring. Innei la chuang lo te pawh awm thei nia, innei. Vantlang zawng zawng pawhin an ni hi chu thik chi ni lo. An ti ang lai kha kan awm ve ka hi kan zingah pawh hian mahse nei ti chuang lo te pawh an awm a, dem vak tur pawh a ni chuang lo. Innei dawn tak taka inhriatchhian tak tak hnu hian inngaizawng a innei te chu tha ber a, mahse inhrechiang vak lova innei pawh a thatna lai awm khawp a, a chhan chu ka inhrechiang tak tak chuang lo mihring hi eng ang pawn inngaizawng vei mahsela a inhriatchhian vek thei lo mihring kan ni tlat a. Kan zepui tak tak chhungkua kan han chhuah tak tak, nupa kar a han chhuah tak tak chuan rin ang ni lo kha kan rawn nei vek a nia. Rin ang thlap a nih chu ka rin ang chiah a ni tih hi a thei miah lo nia aw. A takin tawp en thu ve ve a tak tak kha a dang daih a. Chu chuan kar a lo siam ta a, rin ang ni lo a inleh vang khan mi tam tak chu an inthen leh. Chu chu mi kan ramah hian rin ang ni lo nei hi kan tam lutuk a kan inthen a ni ka ti. A chhan vak a awm lo. Hmangaih lo vang a pe ni lo fe in hmangaih na tur in duat riau riau khan hian nula tlangval lai chuan mite khawi ang tih hlau reng khan mipa awm phei chuan nula veng nasa thin a ni aw. Hmeichhia pawn an an ngaihzawng te hi an nei lo hlau in an vir ve nasa a nia. An nei zung zung pawn phal hi maw. An ni nupa tam tak in then nge vang nge nge dai hmangaih lo a ni lo a inthen na chhan chu maw a rei man ni lo vang khan a ni. A dik takah chuan inremna famkim nei a inzawmna inpumkhatna tak tak nei tur hian chuan a thiam zawk ve ve nula hian thiam chang a awm thei lo, inremna a awm thei lo. Hmanlai chuan Mizo te kan indo nasa khawp mai a, maw khua leh khua kan indo a, a inpei nasa a nia. Milu la hnam a lo tih hial thin kha kan nia kan thlak thlak khawp mai Mizo te hi. Tunlai a pasal pakhat tur te chu rak thlak mah mah hi kan nia, a awi awm em em lo lutuk ve khawp a tam tak hi chu khuah ve nasa bawk a, eng ah hman han ngai lo ve nghal a ni. A kha ti em em chu ni lo, Mizo te kha ti em em kan sual lo. An in run a in that thin a ni. Chu chu khua leh khua hi a tlangpuiin a inrem thei lo. Khaw teh deuh hian khaw lian deuh an chawm a, khaw lian deuhin khaw teh deuh kha engah man ngai lo ti khan an hre ve thawtin ka ring. Tun thleng hian khaw thenkhatah veng thenkhat hi chu in mil thei miah lo. Tha zawk, ropui zawk, chunglung zawk a inngai tlat. Khatiang kara inrem a har khawp mai, hmanlai deuh deuh hi awm awm a nia. Chuvang chu ka ngaihtuah thin a, a inrem lohna chhan kha thil dang a ni vak lo. A tlawm zawk awm lohna hmunah hian inremna a awm ngai lo. Rem, chal rem te te Mizo hi an hman lai khan aa thiam an chang ve ve ni. Nula tlangval pawh tam tak lam hma te na nei eh enge thiam tun an sawi ve ve a na nei chak chhuah a nasa takin A tawpah chuan Lal Beremaw thuneitute na rawn rel a tawpah chuan a inthiam in chang ve ve, inthiam na lamah inthiam ve ve chuvang chuan ka chal rem ang chau kan han ti a, kan chal rem thin a ni. Mahse chal rem kan tih pawh hi a inremna tak tak a ni chuang lo ve, a tlawm zawk awm a ni lo tih a. Chu vawiin a kan sawi tur chhan chu lei leh van a Isua Krista avanga kan inremna chhan a ni tih ngaihtuah chiang tur a. Hetah mihringte Pathian duh loh ang taka ka rawn tar hnuah khan a a bul lam chu kan sawi vek hman dawn lo. Genesis bung khatah, bung hniah khan Pathian mihringte chu a Eden huan veng leh enkawl turin a dah a. Heng in thung thung an awm ang, in duh apiang nei ang chu huan a thei rah thei reng te nei thei a ni. Amaherawhchu huan lai taka a chhia leh tha hriatna thei lo chu ei tur a ni lo. I nei chuan i nei hi la lai in thiam tia Pathian thu thum a kha. A tawi zawk a chuan tawh mai an bawh chhe ta si a. Chuvang chuan pa thinlungah mihring kha mitthi a ni ta tlat mai. Mahse an thi hlen lo tih ngaihtuah ang. Mahni deuh khan kan lo ngaithla emaw hre lo a, thil ti thiam tak tak hian an sawi thin a, I lo buai ang u ho kha, i lo ngaw leh bual thin. Pathian thinlungah mihring a thi tih kha mahni lawk pawh khan A rawn post a, e hei chuan a him lo tawp a ni ka ti. Pathian thinlungah mihring a thi ngai lo reng reng a, a thih theih loh avang khan Pathian in hmangaihna avangin Lal Isua Krista rawn tir a ni zawk. Zirtirna dik lo a ni kha. TMEF ho zirtirna thutak intipual ho zirtirna a ni. Fimkhur ang. Ruahun awi thul thul zel a, thusawi thiam deuh, tawngkam thiam deuh, keini ai hmel chhe zawk mah ni se. Tawngkam an thiam chen tlak duah zel mai, an ti khawp mai, Amen luh zel mai. Kan thurin a kalh tlat a nia. Pathian thinlung ai mihring kan thi ngai lo a, chuvang chuan Pathianin ngaidamna nei leh turin a. Krista rawn tir. Chu chu vawilah hian kan thuthlung a ni zawk e. A Fapa mal ei chu Lal Isua Krista khawvelah a rawn tir a. Ama zarah chauh chuan mihringte inchatuan a nunna kan nei leh thei a ni. Khalai tak mai kha pawimawh ta a. Khawvela chanchin tha ropui ber mawi ber sawi chu chanchin tha chuan zir hung tum chang sawi loh khan Pathianin khawvela hmangaih em em a chuti chuan a fapa mal nei chhun a pe a. A hmangaih em em reng a nih chuan Pathian thinlungah hian mihring kan thi ngai lo. Bawhchhiatna avang khan lo bawhchhe lo bawhchhia pawh a ni la. I neih chuan in neih ni la la in thi ang chu ti ngei mai a, mahse thinlung tak tak hmangaihna thinlungah kan thi ngai lo ber a. Chuvang chuan Pathianin mihring leh Pathianin rem thei lehna turin a kawng awm chhun a chu Lal Isua Krista chauh kha a ni. Chuvang chuan he khawvel a Lal Isua Krista a rawn tir a, chumi avang chauh chuan vawiin ah hian chhandamna hmu thei kan ni. Lal Isua Krista remna Pathian chu he khawvelah a rawn tir ta a. Tichuan lei leh van insuihzawm thei tawh lo vang a, lei leh van insuihzawm leh theihna turin Lal Isua Krista he khawvelah a rawn kal a. Tichuan mihringte anga lo piang buai ngai siam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a, Philippi hmun chang atang chuan zawk kan chhiar tur chiang lutuk a ni. Chu Lal Isua Krista rawn inpekna leh a inngaihtlawmna avang chauh chuan Khawvelah hian mihring ten chatuan a nunna kan nei leh thei ta a ni. Chu chu ni lei leh van inrem thei tawh lo pakhat a Isua Krista thihna leh tawh lehna avanga inrem thei kan ni ta a. Chu kan inrem lehna thuthlung tak maiah chu Kohhran kan tih kha a ni. Chawhma lamah pawh kan lo thlang a. A pawimawh lutuk. Lal Isua Krista avanga mihring leh Pathian te inrem leh theihna lai tak mai hi Kohhran a ni a. Chumi a tel apiang chu chatuan a nunna kan nei. Chu chu vawiinah hian kan thinlungah te kha leh mai la, kha lam chu kan sawi tur ber a ni lo va, a pawimawh lai ber chu chu kohhran a tel tak tak tur chuan vawiinah hian inpumkhatna kan nei ngai ta. Chu chu Lal Isua Krista ngei hian a tawngtainah khan a sawi ta, An za pumkhat an nihna turin ka Pa nang keimah a awm leh kei nangmah a awm bawk hian an ni pawh keimah an awm turin nangin kei mi tir tih khawvel in aw thin turin a van pawimawh tak em. He lehkha in rem theihna thuthlunga chu Lal Isua Krista he khawvela mihring anga lo piang a, bawi anga insiam a, amah leh amah a intihtlawm tak mai a kha. Chu thuthlung tak maia chu mihring leh Pathian kan inrem leh theihna thuthlunga chu ni ta a. Chu kan thuthlung tak maia tel a piang te chuan engtin nge tih kha? Khawvel engtin maw chhit mahse i hming chauh ka chhuang hian lo tih kha. Khawvel lawmna ram mek a ropui leh muan nen Zion fate chauh lo chu nelawmna tak an nei lo e tih a va han dik tak em. Chuvang chuan Hmai Chawhnuah hian he sacrament kan thlir dawn hian kan thinlungah te kha neih a duh em em ang chu. Pathian leh mihring ten rem theihna Lal Isua Krista thihna leh thaw lehna kha a ni a. Chumi ring apiang te chu chatuan a nunna nei kan ni. Amaherawhchu chu pawimawh ta em em a, chutah chuan he pumkhatna thuthlung a ni vawilah hian Kan rilru a kan zir thar leh mai ni. Inpumkhatna nei tur chuan kan sawi khan inremna nei tur chuan a tlawm zawk awm ngai. A tlawm zawk awm lohna hmunah chuan inremna awm thei lo reng reng, remna sa ui tan tel a ni a. Fan ai chuan maw a inrem thei lo va, an indo reng mai si a, tawpah chuan a tlawm zawk awm thei bawk si lo. He remna sa ui tan mai hmun hi a remna sa ui an tan thin. Chumi hnu chuan inrem tawh thin awm tak a ni. Kha mai khan a tawk awm a. Inremna tak tak nei tur chuan a tlawm zawk awm a ngai tlat. Chu tak chu nila Isua Krista nei khawvela hnehna chan theihna tur chuan Setana thil tih theihna zawng zawng luh chhuak vek a chatuan a nunna kan neih theihna tur chuan a thih a ngai ta. Lal Isua Krista kan tan a thih a ngai a, thlan thingkhur thuk zawng zawng luh chhuak vek a chatuan a nunna min pekna turin Lal Isua Krista kha tlawm taka awmin he khawvelah mihringte anga lo piangin bawi anga insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a ni, a van ropui tak em. Vawi chawhmeh hian chu Lal Isua Krista inngaihtlawmna leh Lal Isua Krista inpekna avang chuan mihring leh Pathian inzawm te ram thei ta a, chu chu kan inpumkhatna chu ni ta. Vawilah hian chhungkua a maw, rawngbawl pute a maw inzawm thei lo, inrem thei lo te kan awm em? A chhan chu maw i tlawm lo vang a ni. Mihring hi kan tlawm tak tak lo chuan inrem hi kan sawi ang khan a thei reng reng lo. Chuvang chuan Isua Krista inngaihtlawmna hi vawilah hian en thar leh ta ila, he lai bawi a rawn insiam khawm tur awm deuh a nia. Mahni thil siam ang a rawn chan kha a harsa lutuk kan ngaihtuah ngai lo mai thei. Mistiri in awm em? Ti lawm ang. Mistiri in a thil siam a duh em em ei chu keimah kut chhuakah pawh ka duh ber a ni tih ang khan i chang duh em? Duh lo ang. Thing rem mawi tak emaw dawhkan mawi tak ah emaw a chan kha tuman kan duh ber in awm mistiri in awm. Mahse kan Pathian chu mihring te anga lo piang i bawi anga insiam amah leh amah inti tlawm. Helai tak mai hi a tawng bul lam te a sawi lo thei lo a ka rin ngai a tawng bul Pathian thu zir mi ten an zir tak tak ah chuan helai tawng tak a ni. Philippi pawh hnih chang a tur hi. Lal Isua Krista in ngaihtlawmna hi a ni zawng in Pathian anga awm a Pathian thu hawng chu thil thlak leh leh thei a ruat lo va mihring te anga lo piang bawi anga insiam a amah leh amah inti tlawm tih hi. Amah leh amah intitlawm satliah a ni lo va, a Pathianna zawng zawng hlip vekin mihringah a chang a ni tih a ni. A intiruak a ni kan Pathian kha. Lal Isua Krista kha a intiruak vekin mihringah a lo chang a, tichuan chumi hnuah chuan hnehna a lo chang thei ta a ni. Chu tak mai chu nia, vawiinah hian tlawmna nun tak tak nei a, inzawmna tak tak, mi dangte nena inremna tak tak nei tur chuan ka thinlunga tlawmna tak tak ka nei ngai a ni. Tlawm lo nunah hian e, inremna, inzawmna hi a awm tak tak thei lo. Chuvang chuan vawiinah hian tlawmna nun nen he kan hring nun hi kan hman chho dawn chuan rawngbawlna hian a pawimawh em em a ni. Kan rawngbawlpuite kan rem theih miah lo reng hi chuan keimah hian tlawm lo lo ti dan. Kan nupa karah inrem thei miah lo kan awm hi chuan tlawm lo a awm thei lo. Chuvang chu vawiinah hian inremna tak tak, inzawmna tak tak thuthlung nei tur hian Lal Isua Krista tawngtaina hi vawiinah hian zir thar ang u. Ani chuan nichina kan chhiar ang khan an za pum khat an ni ta turin Ka pa, nang keimah i awm leh, nang keimah ka awm ang bawk hian ni pawh keimah i awm leh tih a ni sawi tawngtai nasa a ni awm. Thi thlenga e thu pek zawmin e thi thlenga thihna thlenga helaiah Lal Isua Krista inremna tur atana a rawn tlawm ta a ni. Vawiin ngaihtuah thar leh u. Nichina kan chhiar ang khan Rom buk 12 sang 18 ah khan a theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inrem hian hmuh thei. Mi hian min rem thei lo nih pawhin keini chu mi rem tal ang tih na ang lo chu. Chuvang chuan kan rawngbawlna kal zelah te, kan kohhran nun kal zelah te, kan Kristian nun kal zel atana pawimawh vawiin a thu chah atana kan sawi lo chu. Mi dangten rem zel tur hian keimahni lam tal hi kan inham ngai. Chuvang chuan kan rawngbawlna nun thei miah lo nasa te, thlarau leh min luah khah thei miah lo nasa te thil dang a ni vak lo. Keimahni ah hian mi dang rem thei miah lo nun a lo awm a, tlawm thei lo nun a awm chung hi chuan inremna tak tak a awm thei lo. Le chuvang chu vawiinah hian he sacrament hmang hian tlawm a ni kan zir dawn. He sacrament hi Lal Isua Kristan kan tana a inpekna chhinchhiahna a ni satliah mai lo. Lal Isua Krista chu kan tana tlawm em em satliah mai ni lova, nunna hial hlanin kan tana nunna min pekna a tur atana Lal Isua Krista min vawiina a tuarna zawng zawng hi thinlung a ngaihtuah a lungchhe mai lovin Lal Isua Krista a tuarna zawng zawng hi kan inremna tur atana, kan inzawmna tura, kan inpumkhatna tur atana a tawrhna a ni tih hriain chu chu vawiin tlawmpui ve thei turin keimahni lam te inbuatsaih nghal. Vawiin tlawm thei lo i lo nih pawhin Lal Isua Krista in ngaihtlawmna kha ngaihtuah chiang a, i kawp hial a thu zawmin hmelma zawng zawng te hneh thei tura tlawmna nun nei Lal Isua Krista in lo hmu ve. Chu chu vawiinah hian entawn turin he sacrament hmang thei tih an hmang leh chu sacrament chu kan sawi ta ang khan rinna thu tiam a ni a, rinawm tura intiam na a ni. Chuvang chu Lalpa, ka rem thei reng reng lo hmai a ka rawn bawl pui te, ka chhungte, ka nupa nun te, kan chhungkua tur min bakah midang nena kan rawn bawl hunah pawh ka inrem thei lo. A chhan eng nge ni? Chuvang chu Lalpa i tan hian hetiang rem thei tur hian i hnenah ka rawn tihul bik lo. Rinawmna thu tiang kan lak ngam phawt chuan vawilah hian Pathian hian min awmpui dawn. I thuak zel ka chungah thleng rawh se tihna hmun apiangah khan Pathian lo tuna tum chhuak lo. Mahni nun kha ka sawi lo thei lo. Ka nunin Lalpa chawi mawi a tih hma khan Lalpa bawi nu ka ni, i thuak zelin ka chungah thleng rawh se ti hmiah mai. tlawmna nun chu ni vawilah hian ringtute kan neih a pawimawh. Chu nun nei tur chuan vawilah hian Pathian hnena i thil lut kha lo ni. Keimahni inhlan thar ila tih tak zetin Lalpa i hnenah ka inhlan e tih ang hi. I hlan ngamna hmun apiangah engtin a dik chung lung bera thil tih theihna ni hi a tuam che a ti. Chung lung bera thil tih theihna hian e engtikah mah min kalsan dawn ni lo. Chuvang chuan Marin ka nunin Lalpa chawimawi a tih hi sak takin ka hmu. I thuam zel in an la kha. Chuvang chuan vawilah hian SRM hmang hian kan chhungkua ka rawngbawlpui te maw keimahni nupa tum ten pawh aniang chu ka thiante nen kan rawngbawlna tum tumah pawh inrem theih lohna ka lo nei ni pawhin vawilah inrem theihna nei tur chuan he tlawmna nun Lal Isua Krista min pek hi ṭawmpui ve turin keimahni inhlan thar ang u. SRM hmang hian kohhran hote inhlan thar leh ila nidang kan lo kir tawh thin ni pawhin vawilah hian inhlan zetin Chu nun nei ve tur chuan keimahnia tlawmna nun nei chungin Pathian hnenah inhlan thar leh ang u. Chutiang tak an chin theih nan Lalpa kan zah tan malsawm rawh se.